den piak khop mai he lai truck lian hianin an siam lain he lain motor da hi suwa alira ole hei tuna kan video thlir lai mek hi Champhai Bethel Veng KFC umna chhak loka thil thleng ania hei kan buang hianin LPK kesom pahnih nei hianin i20 ina tak mai na suwa helai tuna kan zoom lai mek a hianin LPK hi adinga atia din la hianin anei tupa driver hianin siam lai mek ania chumi siam lai mek chuanin a motor hi akal sana chuk san loka chumi a chuklan chuanin motor a lo tola lo cheta a chumi che chu driver hian a hmu rualin motor han tlan lu tum ma sela a tlan lai ni wangin han lon zoka tuver bula hi chuan a kongka bula hi chuanin ma sela lo tlan a chak ve deuh to sia driver hi a soi a thing tla a chuanin Amazon a i20 om hi na tak mai na suwa hei chuti rol ro chuanin wanai thlak takin driver hi chete chala hliam nei ti lo chu mihring thi le hliam om lowa ni ma sela hei motor ro hi chu a chhe khop mai hei kan muang hianin lai hian thu tlem han soi du zo ko zo kan naya tuna thil thleng te hi chu van doi wang te chu ani te meu maya chuti rol ro chuanin i driver tam tak te i kan accident tam zo ka hianin kanin thla da wangin thil tam tak poi a thleng thei ani ti rilruar an om thar hle maya drivers te kan lo him le zual zok theina tan kan lir thei khaldana I film kul deuh zelang hu